lấy ruộng tuom na lawa nei enge thleng zel by LD Mar man lai kan pi le pu te pui thuna lam thil hi adik tok hi tam tak alom ve thei viau maya lekha thiam mang si lo khan an lo fin ve em mai le nga la ni rei ni berle ni rei lo ni ber chenin an lo hre ve vek thei maya kan ba han tluk lo thin take heng pui thuna lam thil hi an lo la ur sunin an lo ser hle thina om zia po hi anei thui hle o me tunang lai huna po hian heng pui thuna lam thil hi a thleng dik fo maya enge mo tak hi chu ala om chu hani ma na ke ngei point chiang dewin ka hre tlat maya puzom te chil chak pha ka anoma an mak pa te chu an chan zo trep ti tam maya an khongai thla khop mai hei mai hela ni lowa kan thian pa hi adul vel aban bul vel hi sapha yang dewin arang na sa hle maya anuina apai lain apain saphai lo that chu ni in makve de mai chu ni kanuina min sil ve thung hi kan ta lang le lo kange ke ni chu kan na pian ma de ania an tlei rol chawa hian an khuwa hian uire a oma a thingphur chu sake na lo se hlum dai maya enge mo hi chu om ve nge ani adang po kala hrenuala ma se soivek to lo maila tuna karon soi tur hi kan thlur bing mai don nia thopuya lut ngal maila kapapa kapuina minshil ania minshil nu dewa tang hian a hri se lo ema rei po min dam pui lovin akum le loka natlok na lu tu kom lovin kapu hian min boral san ta dai maya thilmak ve de mai chu ni akum zat kha chu soi ngai na hom to lova khati hun lai kha chuan phairam nei kum famual nei kum tin kan hre mai thina hemi kuma hian lungpui zol ram kan nei kum ni tain ka hria khuwa tang hian a hlalu tuk leng lova leilanga kalmai na tok chawania kan thenom pa a ming hi ta lang ta mai la arei to boka an hre to don chuang lova pa hlira hania in thenom che kan nia ama hi palian de mai nia anuero ate hle thunga nu pa ni om lo tak an ni zo kani pa hlira chuan lo turan po na chuan an hla bera pota an hla deuh bok nen anei pe vak lo nge a hnai berami a hnai berti maila among hle mai thung chu le ruang tuam omna ni wangin nei ina po en lawania a munaremin alo hnai tho bok nen pipu te pui thuna lam thil hi chu a thleng dik vek bik chuang hei nem tin a in thiam chopa anu po chu alung chu atam zan bik lova a maina du tlata ka chuan awat luita ni awa zo thleng hi chuan engma har satna tok lem lo ti fu po a in ti hle le ngal lowan hala mangkhonia chuan zong lu ro chu alo om le bok tu ma hne na asoi du lem lova kabula chi asoi nge ni tun hi kanron taran hoi khatna ani nge tin kabula chuna soya au pa ve to bok nen tuite hain le te a ka ngai thak tui ma wang chuan pu soi chun som le dola kalo ti sek maya I doi zepsia I hlau luang mo min ti le te a ke chuan hlau la lo ve a ngai nom ka ti zong tak kalo ti var mai ani leo kan soi zom le pawanga ni mai alom tu ma hne na soi lo la o tai te tin a thurem so sawa a bible chu apak khule luya chuti lai chuan ti hian soi zom le ta ni nula ka lo hun chowa anu ne chuan hlo an thlo du na pa hlira ai ma hin nu hi a huai senin a tai ma zo ka a chak zo ke mo ti mai turani nu pui chu an thlo zo trep tawng ti a chuan an nu khumi chu adam lo ta hlo maya chul chu an a te reng nen pa hlira chuan amain a thlo chu angai to don ani chu midanga phak lawang ti a hlau ve bok nen ria ka thlo atum taringot maya kar thar alo in her chuwa ka atumang in pa hlira chu tho tan ni tu thonai khama chuan lolama ain puluta soile lokila hemikum le ruang tuman nei kuma hian le ruang tum omna chuan engma an tu lo nge a fai hun reng maya chuwang chuan pa hlira hi ama ria tum hian alo in thiar nge ni apa ngai lo ta viu maya in rin ni lo nia pa hlira chu fe ho na po chuan aron la ho reng lo anu dam lo po ziom lam panin in chung dunga chuan avei ve thei to ni
an pa chu angai to deuh nge fe kong lam chu a thir sek to maya thim thet thet to apo an pa mel reng reng chu mu tur lo lo om lova amang ang deuh to chuan an thenom pa chu a hril taringot maya an thenom pa po chu angai chu thazan to bik lova a chan chu leiruang tum omna hmuna thlawma an lam yawatin ni thenom hnai ti taka keipo miron hril ve nga la kain siam sok soka thenom pa thlawma lam chu kan pan ta nga la thenom hnai bik te kan kal phota hemi jana pa hlira te lo lama kal hi mi pasari kanita in ka hria ka chiang che to lowa zandaria do na thlawma chu kan juk thlengani thlama chon lutin pa hlira chu kan han kowa min chhon mi lowa bungrua chu felfai takin alo om vek thung chole chomero nikhat kalta velami ang to viu maya chome phei chu alo hin to nge nge ni kan ngai chu a thaza hnum lowa ro relin thlawma le awa vel jong tur chuan kanin sem dara ke chuan arin sa ka nei deuh leiruang tum omna hmun lam chu ka pan nal maya omna takhi zan lamani bok nen ka chiang che bik lowa ka thian te chuan mei cher chu an keng te chu chu mai hloma palira chu an ko paring mai bok nakin dewa chuan leiruang tum omna hmun chu ka hmunhol maya alo fai vek tak tak ani chu a thlang lam chu alo pedeu hun maya bokung te chu a pher veng vunga nu chu ka chui zela a thlang lam mautluk ni ong vela chuan palira chu a bok khup zong lo omin ka hmuta ni ka hmurual chuan midang ho chu ka ko khom nga la anin hril chhawng zela ka bulan ron thlen chuan mun rem deuh la ya ka lo mut fel vek to ni ka hmu tir kha chuan a thi toria ka ka ngai mana ama kha alo pathlur to mai bok ameng ko mai boka lawa nei ti chu a hriat thei ani amar ka deka alo phut deta ti chuan thlam lam chu kan pan pui ta nga la thlam kan thlem chuan kan boi som ngal zung zung maya tlangwal deuh pahnih chu kholama chanchin hril turin kan tira kan boi som viau hnuah chuan a taksa po chu alum ve than det deta langte kan lo siam ani palira chu kan be paring boka mithiang mai alania amitero aching to thung hetianga thlama kanom puilai hian thilmak deuh mai kan tong tel tlat mai thok le khata thli chu aron tho hum hum maya wawela chuan kuk le roi roi ri kan hretel bok tuma chuan kan chhon nem lowa chhon chi a po kan ngai lowa ni thli chu anapokani yang thlam chu aron chem hing le sok sok thina pachan chu har takani kan hlau tlang deuh nge kan ngoi thap maya kanin en le hruk hruk thina ke chuan thlin aron chem deuh chang chuan za ngai ka lo ti thina om zero om hran lowani ral vela kuk thoma om chang chon palhira chu achele zok zok thina achang le arung le kok thina aba han mang an thei takem dar som vela chuan midang ho po anon thleng ve hloma anon thlen don hnaia hian thli thobu buk le kuk thom chu a re chau mai ke chuan mei cherte in ron keng hloma thli tle na sa te reng nen engtin nge ron ken zoka ka ti chuan anni ho chuan thli tle reng reng lo khi arsi te pon nan ut khi an ti tamai ni chu thlam le ka chuan kan chhuwa ka an soyangin arsi chu alo pe un mai nia hei mai hilani lowa an ron thlen hnuah palhira hi amu tha hle mai bok mak ve deuh chu ni karin pe chuan in lampanin kan zon hong ta ni heta nu puila khi kan thlo pui nge boka heti hian soile tamai la palhira chu ni thum hnuah chuan aron har trana tui kan peri phuta aron har hian ataksa na ti thua soi thina amutui lai te hi aron rung le kok thina avena ven chu angai tak mewani kara ve me chuan palhira po aron thu chuak thei to in chung tunga po ave thei to ataksa ero achak lo viang maya nikhat chu nupui chu kan thau zo to boka tin thenom pa palhira te na chuan kaleng lu ta kan ti dun ta she deuh tak chung chuan heti hian a thil ton chu ka zo ta phong maya atira chuan ngoi deuh vung maya min chang don lo mo ka ti man a hnu minute ni dom hnuah chuan heti hian ron tong chuak ta phong maya ka zak man tre pani palhira chuan heti hian a soya tun tuma kan lo nei chu kan ti fu vak lawani
kalululin kapal zam ve shim shima ti lo top turani anti te te a trong chu ala har satti chu ashia ring mai a khole kher khera soi lein chunlama hi chuan engma thil danglam ka tong ngai lowa zanlama hian neu hi ka hre thina enga ma ka ngai san lowa karia to berka rai ro bon ra takani nilai tho tan zana nia zanria ke kham chu thlanam thla chuan ka thuwa tal khuang ka tal rikau kau mai kan vau velango a chuan alo ri ve chu a chu maya atira chuan ka beng chhari mai tura ka ngaya kan ngai tha chianga engmari ka hria chhun zom to lowa ka in thiar chu a chhuwa wang chuan in thiar turin ka chhuwa ka engin nge min mol ni in thiana tur hmuna tamte reng nen leiruang tom ona hmuna kher chuan ka va in thiar ta ni chu a fai hun mai boka a zia view mai ke in thiar zo chuan thlam nam ka pan chhowa thlam ka pan lai chuan thli hi aron tho hum maya tro ho tura nga in thlam nam chu chak deuin ka pana ma se arsi te chu ape un mai boxi makati khop maya thlam ka thlen chuan kamut bu chu aloin the dar deu nuai mai atu chunimo min fiam tu chu anom nge tin ka ti fel pa zung bok munna kai pharin kamu ngala hemizana hian chiang zetin tum hningot mai ka har a chan chu ka tham bang chu aron ri pop mai ni chu kut pha lian dewin an bengri hi ang ka ti ber maya thlam po na ka chuwa ka tum mu ka nei lawa thil han phe zoi taknial po mu tur om lawa chutiang chuan tum hningot mai ron tia thla chu amuang zan lo sakei na ron beng ni tura riak ka nga yani ka chempui chu man mai thei turin ka da sa min thlamwan te chiam lowa ma se engma tok lem lo chuan kamu hil ve le tamaya chunlama ka chau the ma wanga ni yang muthil chu kol sam viau mai atu ka chuan nileng in hlo ka thlo le a ka le lama thlo zo to hin ringa kele wangin ka tang ve phian mai zana ron ni le zan hun chu ka hu phur reng mai laya khan kalo ho mai lo o ka tiril ru neu maya patling pui mai lam hla po ni lo hria chian lo hlawa ho chu ka ti ve boxi hria chian lo hi ani lo hla om jok ni zanria ke khama chuan mezial zoin thlam bang ka heng ar maya eng thil makma ton le ka chak to lowa hla ka sa ka mut chu aron chiwa ka engma chiang in ka hre to lowa chuta le thlam ko ta chuan phun bulbul ri ka hria an soi takero engma ka hre thei lowa mizo tong nge chu an hmang nin ka hria kamuta chuai ma wang chuan ka beng khon pe to lowani ka ching sek manem ka chiang chi lowa engkim mai kha kamu mang ni vek toin ka hria ni launa po ka nei lowa mu chua khan min ne toy matin ni ka thlam nei ka chu aron ri thiap pa pakhat mai thom chu ang lowa thlam kong khar chu ain son tol throi maya engma mu ka nei lo kutha chakzet mai hian kapan ton tona miron mana pona chuan min khai chuak lup mai thlam pialam leiruang tuam omna ram chu min pan puya chulai mun kan thlen chuan min theleng throi maya ka har zuk nge lau takani to ka hoi kwal ruaya tha chakzet mai hian ka tu khuma chuan min chung nge aron rile zot maya engma chiangin ka hrele talo o thum bel bul hian kan ram chunga lowi neya kan lalpa omna hmuna idai leng bok ichunga za kan ngai ram chin tok in lo reng mai ati ri ka hria chumi rual chuan mindam lum nge ka ver moya ka hriat le chhun chu ka har tir khani mai ati ta ni ke chuan alo ni chuwa thil dang hriat le soi awna rong kam te hriam ka tilea alu chu athing nar mai a khu deuh kher maya a chaw deuh nge a khum lam chu zoi mu ngina pana keipo in lam panin ka ho ve ta nga lani patling pui to nia dota soi chu karing chi abik si lo tin kapu chuan a thenam pa thil ton chu min sil ta ni a rei to tho nen kan soi chuak ve hrim ani e nei chetri bayom nikum chun thlavel tang khan kapu dap no na wangin hospital sanga kanum kuala kapu ampui chuan hospital a kariak zantin tamaya civil hospital kanum lai chuan mei che pakhat mel chelem lo tak mai hian apa dam lo chu aron ria pui ve thina kanin kom ta zawa kanin nel tran ta hle mai ma se zan khat chu kele ka zan nen kan ria ka
kan kumbula chuan ranom thar thian pakhat ka nei bawk zana hian badroom vela meizial kan zur thina chumi zana chuan thawmhnaw dum lam kan ha veka zandar som pakhat le chan ve vel ani chuan zung pa meizu turin kan vakal leya kan ti mai zuwa chamu tura phei kan rel ta ni badroom ata kan chuak chi chu kha hmeichhia mel chelem no tak mai kha amutna tanga ron thowin kan lam ron hoya ke chuan aum dan chu makati ema aban chu aphara akutang chu zote in thinrim taka min hamatumang mai hena oma amit mengte chu danglamin awar vek mai le chuta le ka thian te pani chon rang takin min tlan sana ke ro chon makati emin ka thira ring tak mai hena ron au chuaka alei chu seitok mai hena ron chua boka ka kelera tanga kalu thlengin kasa chuak tapup mai le ka hnunglama mu thei anei nge nia keima chu ka diklawanga min hlau zok nge nia ma zok hi ram huan ti buai ti chu ka in zo ta ka ngai tuarei man lawa man mo takin ka thian tel ma chuan ka tlan ve ta ni reilo te ani po chu apa ngai ve le tamaya chumi zana tang chuan ka bele to ngai lowa amit ming le aleite a che ji te kha kamit kha cham reng thina maktak mai chu ring taka au chuak si kha tuma na ma kha ni ti reng reng an thelawa duty le dam lo ho chu ron thleng thuaya ma se tu man tunge au khan thelawa ampulamu apangi po chuan tunge au ti na hoi ruai mai chumi hnuwa chuan duty pakhat nen kain komna soi ka hriat hnuwa phei chuan zanmu chin chu har thin khop mai chu duty na min hril dan chuan kuming mo zat ka thok tua hetiang lampang thawm hi chu ka beng hi chuan a hre thin kamit hian ala tong ve lo mai chawani tin min hrilani kani le ram huai akum hi ka chiang to chi alowa sangkha chakua somriat panga tanga kuanga inkar vel khanin ka hria zankhat chu kani hi ina ama chawina oma ama hi mei thai nia hei hi heta in hi tuna kanin lua lai hi ni kan lua ma thil thleng tina ni chu in khom lo zana ni boka kan khuwa hi aizola tanga hlavak lawa oma ma se he ti hun la hi chuan in hila tlem hle maya zanlai polani ma deuh hian kanin ti to mayang chuta chuan kani omlai chuan to ber tangin ram huai ni ngei tur fit thum ve le ka sang mel che tak mai rim che bok si chu anon lut hlol mai ni chu kani soidan chuan meram be ngal rigot maya anin suala kani chuan samte chu a hroem ema avun te chu a cha bok sia chempui hriam taka ka sa po chuan ang tim ma om theilo atiani ti chuan a rei fe mai anin be hnuwa chuan kani chuan heti hi chuan ka hne thei don lo top tin pathian hnen a tong traya chuta ram huai chuan hlawin a tlan chhia aron luna tang bok chuan chuak le ta heta tang hian engma a thawm hriat zui tur om le talowa a hnuina kanina soile dan chuan pathian in min fia du wanga ni yang pathian in min fia du wanga ni yang atia ani ve thei tho mai heta tang hian ke pon tong trai thil ti thei zia ka hre chuak ve ta ni zanlai ueme information kumsang ni som pahni kumlai holania he khuwa ka soitura hian tlangwal kumsom ni pasari omvel driver 407 khala ei zonga oma ko chaklama tlan thina niya anchung ko ebel ber hania ana thona thin driver na po kum ni le achan ve vel chu alo thok ve reng to mai chung khat chu alung phur zandar khat le achan ve vela motor tang nen tok loin kong thanga atlan yam zo ka tang hlo maya ama chawa chuang ania amuna ka po chhon lovina thinga la khuaina kan hriat me chuan jinglam da ni le minute som ni vel hani to ome kan khuwa ueme information in charge kan ya wangin ueme secretary chuan miron kola kalau mutui to ema wang chuan kalau shelok lo nge nge a aring top lama chuan ka chang thei ta rama thulom om lo zet mai chu miron hril hnuwa chuan ueme information alo puang mai ta che ati tamaya man mo do in siamin ueme run lam chu kapana kalu chi chu zantang anglo tak mai hian lauruk na riau mai chu ka nei maya ma se hundanga po zanlai po ni se ke mai ka kal mai zela ka lau ngai chuang lawa ka phone chu met engin current ka on ngal thuaya ti tur chu lang te boi puin ka zo fel ti a chuan microphone ka lek kang chi chu mak de mai hian ka trim te uai mai
ka thohol ringot beka kau tur chi chu kongka ronin pothong thuai ni om tak hian kongka lam chu aron ribur maya ka hoi phei zuk maya tunge kan ti ngal thot maya lo lu tur le min chhon tu ma anom box si lova lo ruk to na ka lain thian te min ti thaini karin thata wangin ka puan chhunjom le maya voi khatna ka puang zo chi ka han puang non le ange ka ti zo chi chu ka sir deuh ka hnung lam ma ni ang chu thilwar phewoi hi ka hmuwa ka ba han phu chiang kherem ka hoi phei ngal zok maya chuta ka thil hmu chuan min wa han thong te lul mai em aming kan puan me kan mi thia chu dokan chunga chuan lo thu ni chu amai chu aso vek ni ber hian ka ba hmuwa thisen hian a bol khat vek mai bok minen ni om tak hian amai lam chu min chhona amel mutla ka loya om me lova apian phunga kan mi thia hi ani ti ka chiang ro pui si ka muswa lo chiang bok ka hlau lu tuk chu ka microphone ken lai chu ka thauri bur maya puan chhun jom chi ni to hek lo le ko takin ka tlan chuaka pon ka chuak chu pungila run lampana local bungrolak tuma local chu ka su chot maya ka hlau lu tuk tholop hlop chu ka mela mu chuan engthil nge thlenga ipuang zo si lawa information a chiang kong lo e mai katia hlau le thaba lu tuka iron tlan chiam ni atita ka thil mu le hriat chu ka hrila a oilo melem em le ngala kan pahnia kan wen le chuan engma mu tur lo om to lova ma se dokan chunga chuan thisen chu alo buani chuta chuan pungi la po chuan min pompui ve ta ni om tak hian lu chu bomut khut ringot pungi la chuan an chung te ven thon thua tlang than tira fu lo to pang zep hri photang che min ti wang chuan tun thleng hian ani na lang phei chuan kala soi chuak ngai lo wani amak ka ti lutuk le ka hlau lutuk chu zan khuwa chuan ka om chu anuam thei lo chiang te sin chu tianga hlau le thabar ka om chu pungi la chuan min thlamuanin min hnem thiam ema ma se ka tirila hian kala khur char mai ni amole pungi la bok chuan puan chhunjom lo ngot chu mi pui kan ti hril hai lutuk ange ti pa chuan ama vek chuan a puan chhunjom ngala engma boina dang thil thleng om to lo chuan ka puang zo ve maya harwang ngana lama tul tur bungro te chu oimeru na vek chuan lakhoma kan boi pui mek lai chuan midang bungro ron la ve tur thom chu aron ringhal nak maya chu vele pungi la chu thil thei ngil hre chuak thot ni om takhina ding hloi maya abura puan chi om chu lain dokan lam chu pana dokan thi chen om chu asu fai ngal mol ringot mai engma chu asoi chuang lem lova midang ho chu anron thleng chop chul ve ngal bok a chu lang te la chuakin run chu kan kal ngal thlap maya kan mi thi te in kan thleng tha chu thalai nu le pa ho po ano jinoi to in chunga sing sak ngai ang te po chu an lo zo fel vek to nge a ruang om main kan zai ngai lo wangin thalai tan chuan ti tur chu awang du khop maya in chung ma chuan nu le pa ho tlema zong an oma thalai ho chu pona kan thu khoma arem chang la ya chuan kan thu khom de lui mai chu tianga rei fe kan nga nu jinglam dali borvel ni tain ka ria zanlai oima information makle tri bai om zat lo in tran le tak ni oima information chu aron ri deuh trok ka oima information center atang chuan chia to thu kan han puang nge aron ti ta dum mai chu ka ba han phu chiang kherem pona thalai om ho chu anding so ni ber hian ka ria enge om zia an puang vek to sia ti tongkam chu ari hal nok maya mi pui tong noi ka ra chuan ngoi rengin che chang mop lovin kalodin khur hlok ani ber to maya ka thil lo ton zo tak chi anen min rap lu tuk chu eng tiang chen nge ka om ka soi thiam lova fel file zaum taksi hian aron puang chhunjom le ta ka ba han hlau te lul mai em harun kan chua san dona khan kan kalvek sia chabi po kalakol reng box si tunge ni tang le ti mi dang ho po chu anin zot mol ni hian ka ria chu tianga thila thlen mek lai chuan in ti pachan ram tumin karel ru chu ka sor bing lui rama tu onge ni chi hria tum ran chuan ka ngai thlawang wang mai karai le tu onge ni ka chiang kher mai le tu dang ni lovin keima onge ni ti ka chiang ani kameng kok maya soi chua mai ka tum lai chuan pungila thu soi kha ka hre chua ka zuk maya OM secretary chuan miron hui zawa kalmaina chang po hre to hek lo le ama zok chuan miron pan hnai ta zo ka
enge omzia in puang vek to ni rom ni ke chuan puang vek to e run cha bi po kala kol reng hei ti pa chuan kan phora ani po chuan ka om dan tik lo le ka thil soi wang chuan ameng phok ngal kok mai awan mak ve enge thilom zia hi tin min zot lek tak hian ron hoi ha maya chan ngai na le chan dan tur ber po ka hriat lo wang chuan ka ngoi reng rengut maya hetiang ani chuan dik do no that tin kan bul hnai om thalai tlom ngai deuh tur chu ava hril ru zeu zeu hloma kel khata tang chuan ka lo thli reng mai man mo mel tak hian an tlan ti ti tanga la an vai khan mi panga vel an ni in ka hria chu vele kal ve chu ka hla box si ma se enge ni eng tiang che enge thil thlen dan hriat ka chak box si chu in ngai tu chiang man lo chuan ka um ve ringot peka kan mi thi te na tang hian run hi mi tar za somnga tanga zahni in kar vel or chawani yang soi fak chu har deuh ome chutia man mo taka ka kal cholai po chuan information atang chuan otri bai omzet mai chuan thu chu ala puang reng maya kan thlen don tre parun po kan mu phak to dia chuan o chu to maya run chung chu ala eng vek mai thung kan thleng chop chil nga la kong khar chu ta la chuan lo in kal thlap maya awan mak ve ti le ngoi kan chu ngal thap maya secretary chuan a onga khan han bi chin teu an ti mai le kan dar deuh ngal hak mai kan zinga pakhat chuan kan bi chinange ti le bang ong lam chu pan na rual nga la ma se engma chu awa muta suang lawani ti chuan kong khar te chu kan honga light te chu kan offa kan chuk thla chumi nuwa chuan thilmak em han ton chhun zom kan nei talawani kan khopa thei dan mak kan khua hi Mizoram kho chaklama omania atlang asangin boruak hi atheng thonom ema kan kholal hian kho ni aupa kan khoma sa tanga khodang kayan tumlai hian mi then khat khothar kai du lo anwa wangin kan kholal hian kan kho pasal tha pakhat chu khothar an kaina tur anla lo bok nen kho hluya omla du te ompui torina tia kho khat pasal tha le daingul keikani ti venga tan chuan ka du lo han ti chin hek lo le lal berina ti miau chuan om chu ngai sia lung thulo zet chuan om ve ta ni lal khoni opta chuan ro rel tur tam sia kan kho pasal tha chu kar tir deuh thor tana hian a ko hi ani ringot maya tlai khat chu lalin a ko lia thewlim bor vela a ho chho chuan kong laka a minga ko tu chu a hreta tlat mai le an ngak dewa engma thoma hria tak lawa chuan kan le mai chu tuma chutinga kala tum chu a chhak luka tanga ko tu a hrele ta lau em lo ma se mak chu ti deuh thomeng ma hria tur om box si lawa ma se a ming nge ko tu om box si chu mak ti deuh tak chung hian fia tumina kalta aron ko tu te omna lai bor vel chu anen kwal thuaka engma thil dang lam chu a mu tak silwa chuan akal le ta kong tluan chuan angai tu azela thom dang engma hrilem lo chuan khuwa chu halut ta ni ina thlen chuan anupui le fa te chuan choya an lo la ngak thap maya cho chu an ei mol mola choi khama chuan athil ton chu makati em awang chuan in puwa chana thajok nen athil ton na lam chu apan le tangata tlailama thil ton kha enge niang nge nia angai bel thil mai jok voddo bur mai te hian a hria thoma hriat na lai thlen chuan thutpo thumuang lovin a mei cher chuan a en kwal thuaka engma mu tak lawa chuan an thule ren ro na thil dang lam em om tak lawa chuan arem changi mai tin lalina chuan kai tum chuan khothar lam chu apan ta dai maya lalina juk thlen chuan lalina chuan upathen khat ano thu deuh thap to maya tlailama chuan lalin lama akai to sia chutinga zan lama mel an han mule ta chu phok deuh fe mai hian an lo thlir deuh thap mai thil dik lo chu om ta mi tin an lo zo ta engma dik lo om lo thu le tlailama thil ton zan lama ron fia pa aron kai chan vel soi pa chuan ti phung leng te soinan phul deuh luam mai leng hona lo hun chuan an trin ta sap maya pasal tha po chu engma tonin ring to lem lo chuan kholui lam chu apan le ta eng mo ngai tua akalai chuan arin lo hlanin a chaka tang hian a mingaron au tu chu a hrele ta a phu deuh zuk maya anin ngai tu har nuwa chuan tlailama thil ton na mun kha a thleng ti a hrenga la
ma se tlailam ang lo tak chuan chu thil chu zan lama chuan atlang nel deuh nge ni a hmingin a kha to ka an ron ko le zo chung chuan thom chu an chhuat tamaya me cher chau kha a eng nei ni bok nen engma a mu thui thei si lo thom ron chhuat tu la chuan leilama ni lovin thing le ra tang chuan thom na tak tak ron chhuat to sia thing na te chu a soi ril chur chur to mai bok ani la chuan engma ti thei nei si lo hian a in ro saku kuk to maya a hnu dawa chuan thom chu re ta chu pa po chu ading ngoi reng to maya chuta me cheo fia tham rat mai hian win deuh tan mai hian helai na hiron kal to su ka mu le che chuan ka ti hlum to ang che ti ba hian thingkung chu a soi tang maya ani pasal thain ti ve chuan tuma mu bok si lo engma tonin ring lo wa ho chho hani to bok nen a mei cherina a dai to lawang ti a hlau bok nen kholam pa chuna kalta a kal tran chau tia to ho tur chu ari de urum rum nen thil thleng zong zong chu an ngai ruata a thil la ton ngai ni bik lawa a ngai bel ti ti tamaya a thei to pa chaka kalin khualu don tre pa chuan roina mei cher chu a ti hlum ta dai maya ber deuh chuni na chuan lu ta ni ina thlen chuan a ngai tu na thil dang chu lang thei to lawa a ngai tu atlut lut mai a hriat lo hlanin amu hi la zinga la chuan khothara tanga zual ko lo kalin mi thian nei thuan an hril le ta bok nen zan lama thil ton mak thak mai le a thil tonina a thil soi te chu ngai tua chulai mun kal tlang chu a hu phur hlur to maya ma se mania kal tur po kan hlei nem le tin phur bak lo chu chuan an kal ta ni a thil ton na mun an thlen chuan a chung luka thingka ka mei chia samsei de mai a samina a mai zong zong a khu vek mai chu muwa midangin an mu ve lo nge an mu ve thei lo zo tuma mu omang poina nom lowa chunu la chuna lu chu a thing de mut mut mai lawanga om chu du si lowa a thei top chhuwa chuan a in suma arukin a khoru ve hial rengani ruang thang zuwa an ho tur chu ho lo mai chu adu de urum rum to ma se a ho ve nga lo chuan rei tak a cha man si lawa ama a ho angai don sia pholo de chung hian mi ho ro chuna ho ve ta ni ari nang ngei nang kallama mula thingzara bu khan kha mei chia khan alu chu alo bule ta mut maya asam te chu ron hoin a mai chu alangta amit chu alo thi nuang maya aron thenui ta or mai le aha la chu asen su maya a in sum thei to lowa lau tak chung chuan a khura a mei che mun lam chu a kok tangur ngur mai le midang ho la chuan chu tianga ani ber om ta chu angai na chu an shelo hlom ngang maya engma la chu an mu ve thei der si lo han boi pui dan wak pon thiam lawa an zon ta top maya in lam pan chuan an thei to pa chakin an kal ta top mai ni ani ber la chu a soya hriat thei si lo hian a phun bul bul reng mai bok nen an mang chu ang tlang kher mai le in an thlen chuan ani chu ameng pual vek maya a khua chu a sik hlua hlu reng mai bok nen khumi puite chu anon kal khom trak trak maya zual lam chu apan zel wangin in leng chu an nei te reng maya kan ni nu vela chu sam zong zong atlakola ama la chu adang vek to bok ni khua thelo na char char maya ani chu ron meng ko kin a mei chemu chuan ama tha tu ten an thu tiam an ti hlotin lo wanga chu tinga chunga thleng chu ani ti chu aron soya midang ho la chuan engma an hreve si lo reilo te ya ani chu athia tun thleng hian chulai mun chu ram huai kon kan ti pha ta ni